Namaskar. Vawiin hian Hindi vowel chhiar dan tur kan zir dawn a, uluk deuhin in lo ngaithla dawn nia. Le, tunah chuan vowel leh a matra te chhiar dan kan zir tawh ang. A, a, i, i, u, u, vi, e, ai, o, au, ang, a. Tunah chuan a matra leh a symbol te ka nena chhiar dan kan zir leh ang. Ka, ka, ki, ki, ku, ku, kri, ke, kai, ko, kau, kang, kah. Khati zawng kha tun tuma Hindi vowel leh a symbol te chhiar dan kan zir ho thei chu a ni e.